Hello, Vengthlang em. Mson Vengthlang Naupang zong te. Aizol Vengthlang shanga Naupang zong te. Mizoram Kohhran shanga Naupang zong te. Baka Mizoram pona Mizo Naupang zong te. Kanalpa Isor Kristan mingin Mson Vengthlang Naupang Inkhawm sang hi som hi pakhat chuan chibai kan book a cheu ole kan program te kan chan bo te kan ena kan ngai tha main Pathian thu lewai thlang thu fing te bung som ni pani chang ru no pang chu kal na om ko chuan zirtir ula ho pat kun po in na tha lawang kal pana thu ma som ro se amen trong trai ang lalpa kan Pathian mangai tu wena hun tha pek le wangin lom thu kan soya wena kan hun man tur zong hi iro puinan kan lana nain balmin som sakla lalpa minti nun sakla kan duai khone kan dira kan item ne tu te zong po lalpa ithara win han tran puira kan dua khoina kan nan dir sake en kim mi thu ni selangin isu mingin khoina kan nan dire amen ole ikhan kan program te khir hawanga sot puinan lok puinan kan hong theu don nia le voin hian kaina le apela chanchin toron chaidona ama sa in mishing masaber kha kan la shaim mishing masaber chu evile adama anni ti kan sha to kha ti chuan evile adama kha eden hwana kha pathian kha na omtira pathian hovin hlim takin nuam de winan omani nima sela pathian du lo zong an lo ti ta la umaya pathian khan eden hwana chang khan na chuak ta a khatia eden hwana changa an chua nu khan na te an tho alo ngai ta rim takin na an thoka an ma ni ei tur kha an thok chuak ve ani chuanin hunte lo liam chela vikhanin fapa pahni aneya afa te chu kaina le abela annia opazo ka kaina ania ano pangzo ka abela ani an unaw hian an mi zia in ang lo hle amo unaw pahni lek chi kha kaina zo ki chuan anu le pa te thu te kha a oi chadu fak lo china chuanin anu le pa te anu ten ti turan ti te khatyang te kha anu izat vel thina ni chang chuan abela thunge ro hi chu azai dama anu le pa te thu mai ba ka u kaina hi aza thiam em ema khatyanga wang te khanin kaina hianin anaw hi a it sik pha thina ye chu anaw kha a fel zo ka sha ta wang khan an dwa jok te khan ne thina ti khan a it sik pha thina ni chuanin an lo thang lian zela tlangwa lan lo ni chho ve ta a na ten lo tho thei nuwa khan an chung ko na kha an ron pui ve chana ni an nu le pa te tho thin khan ron pui ve chana kaina chuanin leilet kha a en kol abela chuanin an ran vul te kha a en kol ta a ti chuanin doman ti em man na kha ran no te thar an lo pian ti hianin abela chu him the em ma pa kha ko mu thina ka tiang khan him takin an om chawa an lai chuanin pathian ne na thil pek don hianin paisa te la om ve lo awangin entirnan thai thar chuan thai an pe a ran te kha ti khan an thil nei kha an pe chin ani khatyang khanin thil pe khatyang anga thil an pe khun kha alo hnai ta amo thil pathian ne na thil an hlan hun kha alo hnai ta ti chuanin adama kha ni da fa te ne na khanin pathian ne na hianin kan thil nei zinga chaber per te kan pe tur ani a thlai thar amo ran vul amo ani point a chaber kan pe zel don nya ti khan a shelani chuanin khatyang anga apa ina choi khanin kaina khanin anaw abela ne na khan mo abel kapa thu kha i oi do nem ke chu ka oi lo re pathian hi mu po kan la bu bok chi lawa om po hi alo om tak lo mai thea thil chaber lo pek veri ka chu ke chu ka ui thak nang po iran zinga atar deuh to athi chep to hei thima se poi iti lo tur te hi pelang chuanin atha thai ne nga an lo thang lian nga i bui ngi langa ran tha deuh li ri nei jok do na lom khatia abela i ro chuan a u ne na khan ka u pathian hi kan lam mulawa tungi ani po kan shelo ani me theya amero chu kan lu le paten ti tur min ti ang chuang kan ti mei tur lom chu wang chuanin ke chu a thaber ka pe ang kha te ani ti chuan
thil hlan thil Pathianni na thil an hlan hun chu alo thleng ta ani chuanin an u nau chuanin zinga an ron thowa abela chuanin aberam zinga a hrisel thaber a thau thaber kha aron kengani Pathianni da hlan turin kaina po chuanin a thlai thar te chu aron keng ve ani ma sil kaina chuanin a thaber te kha a thlang kher chuang lo ani thlai te kha ron keng ve to pani chuanin le tikhanin mai cham kha om thin ani mai cham a kha nan thil hlan tur Pathianni nan hlan tur kha an han da ta a kaina chuanin ni a thlai thar te chu an han da ta ka a han da ta a khatia ada khanin mai chama me kha a al thei ta reng lo me a abela khanin aran Pathianni na hlan a han da ve thung ero ka chuanin me kha na sadeu khan ron al ta ni chuanin kaina kha wang khanin alungai em a thinarim em a anaw huat na kha lo zwal pha ta ni until lan khanin pakhata ala pakhat al ve lo kha om zia chu kaina thil lana kha chuan Pathianni lung oi lova abela thil lana kha chuan Pathianni lom ani kha wang khanin kaina khanin anaw kha a in sik na le a huat na kha alo zwal alo na sa le zwal ta ani chutia lung oi lo le thin rim se ta kaina a om lai chuanin Pathian khan aron betani Pathian khan na hne na thu aron soitani Genesis bungli chang ruka khan ani a kan chiarange lo ngai thang cheu ti chuan lalpa chuan kaina hne na chuan enga tinge I thina ur enga tinge I hmel lo dur tak thiri ti that chuan lom I lo don lovem ni I ti that lo I ro chuan swal chu kong kabula a bok reng ani adu zong chu nangma hnen lam ani anga achunga thu I nei tur ani ti khan ron soi ani a om zia in sha em Pathian khanin kaina hne na khanin thili ti chadu lawa I thinarim le sia enga tinge thil chadewa I ti chuanin mi te chu I chunga an lung oi mai do na lom eka tinge swal lam kong chu izo tlat si kha aron tiani khati chung khanin khatia Pathianni na ron soi nu a po khan kaina khanin enge ama aswal enge anaw huat na swal na salu tukha a control zo to lo ani chu anaw kha tha hial kha du ta ni anaw kha a hongoi ngoya ti chuanin ni khat chu hun rem chang de umai hi anei ta a anaw hne na khan abel local role lova ikal du nang thil thadeu ka muti rang che kha te ani ti chuan abel la chuanin a u ina khatianga som ko chuan hur em khan azui ve ringota ti chuanin lo chu an vathleng ta an le let mun khamo ta khan an vathleng ta a aya mun fian ria zok mi nan thoman shat lo le zwal na tura khan kaina chuan anaw abel chu a hruaya ko enge min en tir tur chu a han tia chuanin arin ang reng kha ni talawa a u kaina chuanin a soi sata ship me ni chuanin a soi sata shepa to pa phe chuan a that ta hiala chuanin tikhan kaina chuanin anaw abela chu a that ta a khatia anaw tha ta ka khanin anaw thi ti an shat khan a lau thong le me mani ama kha mo a lau thong ma he enge ka ti tak engtingia ka ti ta kang kanu te hne na nge ka engtingia ka soyang inaw khonge min lo tinge anga khatia shom kha ti le talut tuka ti chuanin lekha alai anaw chu phum ta a ho san ta ni ti chuan ina chuan a va hota a lau thon ange khanin anu le apa te khanin mo khoyange inaw hi enga tinge in lo horwal lo khan lo tia anaw chan chin khan lo zot ta nge ni kaina chu shoma ti tuka chan ngai na kha she lo lut tuka ma seng anu le pa hne na chuan kanaw veng tu kan le ne maron ho ve me anga ma in khatia ma sengin apa kha din inaw chu wa zong le ro inaw zong tur chuan vakal le ro ron try ho nge yang che khatia ni arel ru ha tur zia chu mo anaw kha that ti kha in she sia anu le pa hne na soingam lowa anu le pa ten anaw zong tur chuan an tir le ta box sia ti chuan lungai de win akal chuak ta anaw zong tur chuan akal ta ni khatia anaw zong tur lungai taka kal lai khan Pathianni na ron bele ta kaina chu ti hian ron bia ni hetlai bible chang hi kan chiar lenge lelpa chuan kaina hne na chuan inaw abela kha khoya nge aron tiani khoya nge om ta aron tiani chuan kaina chuanin Pathianni na chuan do ta la soi le sha mani ka shelo kanaw veng tu kan le lem khala ti le ta chuan Pathian chuanin kaina hne na chuanin he enga tinge chu tiang anga isoi thei me a inaw
thisen hianin miron kawasin inau ithalaya amang ang auri te ka shefe kasin chu tiang chuan enga tinge dot min shil le si tunda chang chuanin hele ya hian khovela hianin mi bole mi wak vai mai ini to ang tu man an chan pui lawang chenga inu leipa hne na poi ho thei to lawanga nang ma in ti hian khor tamin I huni mang to anga I mang an hunin hona tur poi nei lawanga chan pui tu tur poi nei to lawang kharon tiani ti chuanin kaina chu atha phang hei amanga ang em ani pathianin khatiang anga ane na aron soe wang khan chuanin pathian de na han khongai na kha adil ta ni lalpa I kachunga ithil ti hi ithin urna hi enge ni anasalu tuka engtin nge kadam zo ang he tiang te chuanin chanpui tu tur kan nei lo chuanin tian kawak velanga mi ten min lo that mai do na sin arap thlau lu tuk engtin nge ka om theyang atia pathian kha aw le ni heta hian pathian khongai na nasat zia kha aron lang le ta ni chu kaina kha pathian an chia dong khopa thil tiswal na sa ani anaw hial athata tin anaw tha ma po in pathian thu a oi lawanu le pa thu te po oi lawani nima sela atopa chuan amang anga pathian he da chanpui adil le a pathian chuan aron chanpui le ta a kaina hne na khanin ti hian aron soe ni kaina hi tu po in an lo khoi ani chuanin ale sarin an chunga phuba kala ang atiani chuanin pathian chuanin kaina chu achin chhia ta a mo achin chhia ta a mi nan lo ti boi lo nan khan achin chhia ta a chuanin kaina chu mun hlataka akal bo ta ni anu le pa te hne na po a hongam to lawati khanin riang da win mo khohar da win a hun a mang ta ni chu ti chuanin voina kan thu soya hianin ni china bible chang kan lo chhia ka karon chhia ri pathianin kaina hne na athu soi kha ngai thanon le lokila ti chuan lalpa chuan kaina hne na chuan enga tinge I thina ur enga tinge I mel lo dur tak thili ti that chuan lom I lo don lovem ni I ti that lo ro chuan swal chukong kabula abok rengani adu zong chunang ma hnen lam ani anga achunga thu I nei tur ani atiani kha mo kaina khan kaina bula khan pathian khan khatiang khan aron soyani heta hemi chang hi junior le intermediate department chin te kha chuan in sha thiam to karinga pathian hianin mishing hne na hian du thlan na min pe a pathian chuanin a tha thil tha ti tur chuan min bin du nge ya thil tha tu ti tura siam kan ni a nima silang kha bin ti lui lawani kan du chuan thil tha kan ti anga kan du chuan thil swal kan ti thei kha kan du thlan na ni mo kha kan sha janga tula chuwang chuanin thil kan ti na shanga skula te chian kan kom na le thil shanga ma ni chaw kan om te po in thil tha le chalo thlan tori om rengani khata khanin pathian du zong a tha zo kha kan thlan zel theina turin pathian he na chakna kan di langa chuanin chandam na thu a po hianin pathian hianin mishing te min manga ema min chandam dan afapa min pe a nima sila chu chandam na po chu min ti lui chuang lawa kan du le du lo ani kan thlan tur ani pathian kan du a kan thlan tlat chuan min chandamanga kan thi huna van rama kan kalang ti kan shat kha chuwang chuanin pathian thu kan oya adu zong kan ti a kan du thlan na te fel taka ngai to na te kan mana pathian du zong kan thlan zel theinan lalpan kan zawai tan kan thu soi te mal min som sakro se o kan na lalpa chu fakla ka ko chu mom dong so te a ming jang chu fakro o kan na lalpa chu fakla a thil ki that dong dong chu te so ani chuan khol nu dong dong a ngai dam china I da dong dong a ti dam china bawral na la ka tai nun chu tlen china ndu nei na le lai na te khum chi chin te I ka chu thil cha in a ti lai china chu ti chuan I tlai rol na chu mu pu yang anga tiam tharin om le chin lalpa chuan ni chen na tor dong dong te tan thil fel te ti sakin ro te re sak chin
thiên cho theo ni mi lo ngai thang FSC bung ruk chang khate changa chang thun Naupang te u lalpa chuan innu le inpa te thun mo chu thil ding ani si a innu le ipa joy mo ro chu pek tiam nei mo saber ani chu ti chuan ita le tha anga le ya hian idam re bu ang kalame ole khati zong kha son Vengthlang Naupang Inkhawm tena YouTube channel kal tlanga program availi na karon man thei chu ni a kan program ta kha hlok puina ni kan lo man theu kan du sak cheu ni mask lo threng thala sanitizer lo mong thala ikut lo sil fai thala lo hi mang che in zawain bye bye ule